Awle kan hmuh ang hian hei he truck hi ko bang a rawn nek run mai a Aizawl atanga Champhai lam pan chhohna Saitual pelh Saitual atanga km sawm bawr vel niin a hriat a he truck hian kawng sir kawng chhak lampang a han nek a hei a brake a fail nge aniang a ahh eng nge chiangkuang lo steering fail nge niang tih kha kan hre bik lo va tunah hianin ahh ti hian kan hmuh ang hianin a awm run mai a ah engtiang nge a nih dan te kan hre lo va tunlai chu hei khua te a chhe duh em em mai a ah lirthei kal tu te pawh a enga pawh chu lo ni se la fimkhur a ngai em em a mitin te ah zin mi te pawh ah ruah sur chhum zing karah te pawh fimkhur ila hei kan hmuh ang hian a headlight te pawh a ke ah a ke hnuai lampang te an thlir a hei side drain lampang te pawh rap a chuan hei headlight te ah eng eng emaw chu an tauh chhe nual a ni tih kha a hriat theih a ni chuanin ah a body erawh hi chu chuti lutuk a chhe vak hi chu awm lo niin a hriat a a driver leh eng nge handyman te pawh hi an awm lo va ah an dam tur ah pawh ngai ila a tha awm e chuanin motor chhung te khawn en ila hei steering vel te leh ah eng eng emawni te pawh zu thlir chhin ila tiang chu thil thlen dan ania pawi khawp mai a kan tawrhpui khawp mai a ah kawng tha laiah te pawh hianin ah. a chet sual theih tho a ni tih kha kan sawi duh zawk bawk a ni a chuan hei hnuai lampangah te pawh saw saw lai te pawh saw saw eng nge thawn thla nawk mai a hming ka hre lem lo va motor part hming hi ka hre lo va helai hi chu differential lai vel tih kha chu ka hre ve a hriat hi tlem em em thung a motor lampang part vel thil hi a body a hnung lampang atang hian han thlir leh thung ta ila. I body chu chhe vak lutuk lo a a lawmawm ang reng khawp mai a a vanduai van nei a ni thlang lampang te khu an nek palh ta se kawng thlang lama lum thlak theih daih na a ni a kawng chhak lam an nek hlauh hi ah kawng takin ah van nei zawk letling zawk a ni tiang hi ko bang ah tauh hlauh mai zawk a ni chuanin. Motor a hi ah helai kawng kal hria te khanin chawlhkar nih dawn a niin an sawi a keini chuan kan hre ve lem lo va chung te chu hei ah differential lai te a hnuai lam atang lak ten saw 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 eng nge ni hming ka hre lo a umm chuan te saw a thlawn hlawk mai a ni tlan chak vang nge nia nga steering fail vang nge brake fail vang awm nge tih kha engmah kan hre lo a ni. Tiang chu a ni a body erawh hi chu hei chhe lutuk vak a awm lo a lawmawm hle a ni bye bye vek ule.